CTV dam CHHAN ISUA NEN nikuana kan no thleng le ta ngai thatu zong te tuk thar chi bai kan buk le veka cheu tun kar chung kan thupui tur chu pathian venhim na tikha kan thupui lai mu turania tukin jing bi ka chuan pathianin venhim min tiam ti thupui mangin tukin chu bul kan tran le don ani bible chuan ti hian a ziaka lalpa chu ka eng ka chandam tu ani tunge ka triang lalpa chu kanun na kulbi ngani tunge ka hlawang sam number somni pasari chang khata ain ziakani ole khovel hanti duai han azau mai theya kan ram ringot po han thlerila beidon na tur le mangan na tur hi avatam tak emo kan ram nge ya po chiat na hi avatam tak em tun lai tak phechu kan ram han thlerila leimin te in chim ta te chung kwa mang an tak tak mu tur an van tam tak em nun hian ha chol na tur adapa avahan wang te lul em tuna kan bible thu chiar zo tak sam number somni pasari na hian tuk in ilo tho ve le a rilche achak em che chu lo thon na le mangan na in tuam vel chema se mangai tlat tu chele veng reng tu che ama ti hi heni bultran na turata na thudon nuam tak ani karingani voinia tan po min veng tu pathian kanei ti hi kan thuvon ni ro se lo tur tam tak kan hun to na hian ma se pathian thutiam chuan ka pui rengang che ka veng rengang che ti tu engkim min petu le min veng tu kan neia tunge enge ka hlawang har sat na le beidon na kara min him min tiam tu pathian nei tu kan ni eng din huna po dingla lalpa veng tu che inei ti hrengang che lo trong trayang o lalpa min venghim tu kan nei che avangin kan lawm kan ring che a nangmah chu kan chakna le kan kulhpui ini Vawiin huai taka thei turin min puila hlauhna ata min chhanhim min tiam angin thutiam ading thei turin min puyang che isua hmingin kan di le